A dawt leh chuan sorkar hian uluk takin hei hi min ngaihtuah nawn sak se tih ka nei a ni. Chu chu a bik takin Mizoram State Subordinate Service Board-a MSSB chungchanga kan sorkar hmalak tum dana hi kan sorkar hian sorkar hmasa tena he ram tana thil tha tak tak an lo siam te hi ngaihtuah chiang mang lo hian kan thiat dawn kan ti tawp dawn an tih hi ngaihtuah dawn se ka ti khawp mai. Chu chu 100 days a an rawn sawi zing ami kha ni. MSSB hi kum thum tha er or chaw an la function. Vawiin nia hian kan ram tha lai te na zawng mek te tana na zahnih sawmli chuang direct recruitment pawh an la tawh a. Tin in departmental exam te departmental promotion te engkim an ti na sang chuang hi an lo khawih fel tawh a. Mi chhung ka sang tel tana he MSSB hian na an thawk tawh. Vawiin nia an hna thawh ah hian khawi kil atang mah hian an fair lo ani. A dik lo zawk, a tling lo zawk an tlin tir tih hi tu man complain a lo awm reng reng lo. Na an lak ah pawh a tha a thiam an la. Party in rawlh theih pawhin a awm lo. Chutiang chuan vawiin ni thlengin thang thar zirlai pawl an ni maw, NGO hrang atang emaw an hna lak a fair lo tih a awm lo. Thawk khat laiah MZP unau ten an sawi kha hna fair lo lam a ni lo. Hnam issue thil ni kha chu an hna lak a fair lo tih lam a ni lo. Hnam issue thil dang a ni. Chuvang chuan thaw thuta thiah han tum ngawt hian thang thar khawvel kal zel turah hna zawng mek an ni emaw, sorkar service kal lai mek chinfel tur file harsa tak tak an lo tih fel tawh te, he ram tana an tih that tawh te hi kan en khum a. Thaw leh khata sorkar hmasa ti ni vanga thiah han tum ngawt hi ngaihtuah nawn se ka ti khawp mai. A bik takin exam result tih chhuah mai tur tunah hian engemaw zat an nei a. Tin, advertisement chhuah kal lai an neih engemaw zat a awm a. Department ina hna lak an phalna department 14 velin hna lak tur engkim dan ang thlapa an tih phalna an lak tawh MSSB kutah an dah mek tunah pawh awm sa a. Vawiin nia exam zo tawh interview tawh tih ni loah hian department pahnih Finance Department hian AAAO leh AAO post 43 chumi lak a tur chuan advertisement engkim inthlan hma khan an chhuah tawh a. Thalai leh khathiam sangriat zali 29 in dilna an theh lut tawh ni. Tin Excise Force tih chak an ngai wangin SI pasarih lak a turin mi sang thum zali leh parukin dilna an theh lut vek tawh a, exam conduct mai tawh tur ani. Ma seng hei hi kan sorkar kal lai mek hian kal tir a tum tawh lo ani. Vawiinah hian hna zawng lai mi sing khat sang khat zariat 35 ten application form la chhuak tawh a, dilna nen inbuatsaihna thla hnih chuang an kalpui tawh a, exam tir a tum dawn lo niin a lang a. Chuva tana chuan sorkar hian pawisa tam tak kan thalai leh ka thiam ten hian tangin a la tawh ni. Exam form an lak na Finance Department bik pawh 43 atang khan cheng nuai 12 singa sangruk leh zasarih hi exam form atan mana kan thalai rualin an pe lut tawh a. Tin excise atana cheng nuai nga sangkua leh zasarih a form mana awm a. Department a MSSB in heng pawisa zawng zawng pawh hi a department concern a pawisa chhung vek tawh ni. Kan thalai ten cheng nuai 17 singruk sangruk zali zet seng sawin exam an duh atana form an lei a, an inbuatsaih mup mup tawh a. Enga tinge sorkar hian exam tlang tir a tum lo. Chu pawisa chu ani le kan thalai rual hna zawng te hnenah a pe let leh dawnin. A dawt leh chuan heng kan thalai rual thla hnih chuang taima taka inbuatsaih te vawiin nia heng ho tan hian zang a dawmna kan sorkar a pe dawnin. Engtiang nge kalpui a tum thalai te khua hma khua a thim lutuk ani. Ani lo ve pawhin MSSB hi a thiat dawn ani pawhin heng ho hi MPSC kuta kan dah phei kha kan exam tir leh nghal ang, an fee hi kan ring nghal dawn tiin sorkar hian assurance a pe dawn em tih ka zawt duh a ni. Kan thalai rual mi sing tel ten hna duhin sum leh pai sengin nasa takin an inbuatsaih tawh. Enga tinge dan ang thlapa advertisement chhuah tawh hnuah pawh exam conduct an tum loh tih hi he sorkar hi ka zawt a ni. Thalaite khawvel ti eng tura hna tha duh an inbuatsaihna vawiin nia tih pamhmaia awm mek hi a pawi hle in ka hria, chu chu uar takin ka sawi a ni. M-triple-S-B ṭhiah chungchang hi a tawn tawnin a ṭhat zawk leh ṭhat loh zawk dan ṭhiah loh ni se tih te a sawi tam hle mai a. Pawh ni se hei hi chu he subordinate board a hi a ṭo bul hriat a ni a, a kar lakah chuan hna ṭha tak tak chuan thawk teh meuh mai a kan hriat pui a, amaherawhchu a ṭo dana hi a dik kan ti lo va, tin ṭha taka thawh karah pawh eng emaw inzeh theihna remchang a tam em em a, chuvangin an thawh ngai tho thawk turin MPSC ah hian belh bawm ni sela, MPSC hnuaiah hian duh leh a sel hran deuhin emaw awm mai sela tiin establishment hrang lovin awm sela tih kha sorkar thar ngaihdan chu a ni a. Tuna an thawh laklawh, exam an lo koh laklawh, interview an la hmachhawn tur te, heng zawng zawng hi an tih tur an lo hmuam hma tawh ho chu fel takin an ti tho tho vang a, chung hnuah erawh chuanin hei hi belhbawm tur a ni.